Hello, ole kachalak lo lom le effect so ama sabarin hei kalon e to te hi Mr. Kimchi noodles nia hei hi chuan artui chum ani boka chuan heta salad mo chuan heta chili garlic sauce nen kada boka chuan ama sabarin kachalel te min lo thlir sak ve ni chuan like le subscribe kha lo pe ve don nia etan khal mem o